Iraq ram chunga mun sang sanga politics sawanga ingher ngawna le tharum thona a thlenna satlai kumsang kha zakwa sumkwa pakwa April tha khan serebani chu ron piangin anchung kwa hi Yazidi minority anti sa khwana nambil chakhat Iraq rama ti du dana nasatak tor tu pozingami ania Iraq ram chung chawni lo Middle East ram chen khata po anpol hian ti du dana nasatak antor thinani sarabani kumsari milik ani lai chuan anung le pa te chuan engkim kalsana ramdanga khosak azia amjok theina tur zon anti tlut aringot maya heti hunlai hian Iraq chu America sepaite in kolna hmun ni in tual chung in dona chu englai pu in acholawa anin do reng mai zerani sarabani te chung kwa chu Germana chuan pem tangengi in Ingolstadt khoa Munich kho pui bulloka Industrial City a chuan anin beng belta a indawna ina ati chiat vek ramatanga lopem le nei engma nei lo chunga ramdang da ya nonbul han chan le chu thil olsam ani holo chutia Ingolstata an han pem nu ve tak ro ya chuan an chung kwa chuan har sana sang sang chu an ma chon tangal panga culture tharte chong tharte khovel tharte le engkim mai an tan chuan zirchop vek ngayen in siam rim tuma an bei angai beta a seribani tan ngei po chuan a khovel thara han in siam rim mai chu a har sa zol hle a chan po anu le pa te hi ngai dan ngit tak nei an rin dan ni sa ko thil lavung tak mai chi ni in thil dang zong zong ai po a an chung ko hlut na le ming that na da poimo ma sabir chi an ni a no pui pasal in nei na te nulat langwal na te le khosak dan phung in cheina le thil dang kong engki ma chuan an kher thinin an du tu ye me maya ma se ceremony te hi no pangte ni lai atanga in kho kherna le thupek te zom diak diak lo chi lul le ngal ve tak mai chi mi se nei ni revin mania ngai dan shan nei veran chi ani thong a dream bir chu beauty line lama kala professional makeup artist ni a ani lo vek po in model lar tak ni chu atum nget ve hle a heti lai me khian Yazidi community te chuan Germana po anpol in kho kherna dan ni adon chu an ngai pui mo hle a ma se chalai te zinga chuan khotlang ho nun dan zalin le in kharkhep upreng ringot lo ang dewa khosak do te chu lo ombe zelin chu chuan chung kwa po in hauna le in ngir ngona chu a thlen lo theilawa chutian chuan ceremony po chuan makeup chu a chil emema YouTube lama po makeup tutorial te chu a ena sa thinin darkar tam tak a hun de chu a mang ta china chu mai ni lavin Insta lama po beauty blogger so chu a follow chu boka engtika imo chuan ama pol nge ya beauty studio ne ve nge chu atum ro thin ema ma se hetia tunlai changka na le khovel zau zo ka zalen zo ka anun the na kong zo tuma du thu asam ve mek la hian a chung de ngai dan ero chumi le ling thok chu ani thong an nam ti dan phung chu thataka zom turin an dua a future to te po chu lo duan lok sa sakdiamin police thataka kala lekha te zir tur chuan an dua chumi ni lo chuan pasal anei va tur ani ti in thutluk na chu an lo siam fel thlap maya ma se he che hi thil boi thlak chhotan na chu ani don ta ani nima sela serabani chuan chutiang chu anun dan turata na alo dim chu ani holawa mi mit fuk na ni a milar ni chu atum be thlata a thian de soidan phe chuan a changin adu ang thil nei tur chuan midang te han fui por kwal mai te hi a thiam hle ani ti nan soya tin a thian nai tak te soizel dan phe chuan mi mit lak tak ni hi aduim ema mani thudu tak adu dan anglawa thil akal emo a thil ti du lai lo hnel kal tu an omani vai chuan thin rim ngal top chi victim zok anga alan theinan chuan lem han chan chhun som le mai po chu she lo chi ni in midang zong zong de chu a tho hnuaya ada avek ba ka aro rel dan anga pianga om tora be se tla chi ani thu te an soi bokani ye chuan kum som panga alo ni me chuan serebani chu a boi thlak chho ta hle maya a kalna tur sei mi alawa zana chhote chu a ching to hin anu le pa te chu a hnial zo zo thin ba ka an thuai te chu atum ei ngai lawa ani na taka chuan tlei rol thar lai hi chuan tu te po hi kan lu lulin mani tho handu deuh ngat ngat hun lai hi ani ve shim shima
abikin in chung khur in khwa kherna salutuk chung kwa ti hian hetiang tleirol lulul hi an nei du deuh bika ma se ceremony ero hi chu anasa ve mama lulul satia mai ni lavin thil hote poni se boina lian zoka chhuatal tumchi chutiang mi zene chu nia he ami ze chalo tak hi nakin zela thil lo thleng tura ma hroi tu chu ani don ta ani kumsang ni som pali ani a ceremony po kumsom pangmi ni ve to in heti lai hian mi pa pakhat ruana kumsom pasari mi an iragi poye an ma ni ang thowa piamno chu tongin ani nena anin mu phata tang hian anin mangai ngal ni nan soya leiro lai mangai na kan ti ang kha ni chu amai ro chu an chung de chu in khwa kherna kalvung pui tak ani meu wangin anin kop chu ze platin aru ka in kop chu an ti thluwa atu mama chuan an chung de po chu shilawin aruk chuan anin kop ta a an chung tena an sha chawai chuan boina an ma chon ngei don ti po chu an che chiang hle bokani chu wang tak chuan aruk theang bera in ngai zongin message te po arukin anin thon fawa anin mu ve tum po hian mun him tu mana an mu thelo na tura chaw chuan anin hu thina ma se an thuruk chu thuplen thei ani bi khaulo tum kha chu ceremony putia chu ceremony le abial pa ruana ti chuan na subway lei noi re la tak chuan a chang fu ve ta hlo mai ma se ceremony ti pahni chuan an chuan na sapoya chuan aputia chu aron chang ve ni ti le a hmoreng ani ti in shelo chuan in ko in anin fop ta a chu thil a hmu ve le chuan aputia chu ron thin rimin an pahni chuan aron hau ta ngala abikin ruana chu a hau na sa chuala ma se he an pute hian ngai to na thalo zet chu alo ne reng mai ceremony ti omdan chu anu le pati bula shil ta lo chuan ceremony chu blackmail nan chuan a hmang ta choka kadu anga piang iti turani iti lo chuan in chanchin hi inu le pati bul mai ni lavin yazidi community chunga ka the daranga ka shil vekang ati tamaya engche ange apute hian aphu chu hriat ni lo ma se thlatam chutianga awona thu apute hne na tanga adon tak nuwa chuan ceremony chuan aning tong khong veta ani mana abel pa ne na anin nge zona chu pon chwa adu taringot maya chuta chuan arin angein an chung de ve in an lo don son nan chu thil thalam hoi chu ani ta haulo chuta kara yazidi community te ang conservative takle an nam ti dan thung choiwung tum taka in en kol na hnoi anga hi chuan nu le pa chung te ne na injen na hnoi thlapa in ngai zona ni lo hi chu swal le thunei tu te za lo na anga ngai ania ceremony po me che hoi sar le lulul ve tak ni ma se aputian anu le pa te shila avo theda na tang khan anu le pa de chu alo hlau ve hle thau mai ti chu a hria theya lo ni se anu le pa te hriat kha poi ati don lawa ma se ama vauna a man thei khopin an hria chu alo hlau ve viau loi si ti chuan an chung de ve ina anin kop thu an hria rol chuan lo do dal ngal ve in ngai zong to chuan an la no panglo tok ve ya mangai na tak le serious tak po ani lo chung komol phona an thlen mai an ti tak mi a nima sila an chung de ve chuan anin kup chu rem ti lo via ma se ceremony le ruana ero chuan in chen pha chu an tum lo hle thung midang ngai dan song chu nol makin kumsang ni som pasari kuma chuan ani nei zui tak mi a an tan chuan engkim mai chu anuamin peiritel ang mai ni in anin sia ye chuan ani nei hnuwa in khata chuan an cheng dun tak ngalani emi hnu hian ruana chuan hair salon hongin chu an dora chuan ceremony po beautician angin a thok ve ngal boka an lo jim fo chen na nge mai chu an thok thei ta bok nen atira chuan an hnim dun ve emema ceremony po chuan anuam ti zong ber mai makeup facial laser hair removal le adang dang de chu khoin an na chu nuam ti emema ruana po chuan an salon chu nuam ati be hle bokani ma se kum khat em po alaral ma chuan ani nei na chuan chiat lam chu apan tatlat mai ceremony chu a thik thu a cheta emema ruana chu uiria chuan po deu reng thinin an khum mai chu do tok lo chuan achang phei chuan ko tho mewa ruana chu be tia chinga tum khat phei chu an salon dor pe che a bakery a chuan thinjim eng phiar hian ceremony chu avalu thuta customer le staff te mu lai nge chuan sweet le thil dang da chuan ruana chu avom che mai chuta a hmuna lo om de chuan an boina ber po chu an tra se lo nen makte tak hian an lo en top maya hemi ni wang hian an dor bul velami te po chuan
an nu pa in hauna sat thei zia te chu soi thenin anin hau reng mai pumpel nan chuan achang phei chuan customer te pu in an pan lo pha thak thak thinin an soya hei ba ka hian ceremony chu a thopui te na an soi dan chuan ceremony chu thopui har satak ani zia thu te an soya client te chunga chuan thaim ema se ron la ka ero chuan tor hel om tak engkem mai chu ama du dana control vek tum top mi ron nga idan le adu dan chuan omzia anei ve lo nin an soya chutiang chuan annu panon chu a chuan om lo via mai in how reng thini in an chen tina in ngei le in halawa an om don jing emo an ti lai te chuan anin how le wa vak zela chutiang reng reng chuan om thinin an ma ni shi chang tu te po chuan an ngei ben chapi to me lawa an shi lo dir vel mai mai to ani te chuan kumsang ni somni kuma covid awanga khovel pum a boy lai khan anni pahni po lockdown awangin lo thei lovin ina anin khungdun beta a heti hun lai hian maktak main in hau boy na po nei lovin anno pakar po chu a that pha sak ne hi a ma se reilo te a lockdown chu hli lo ni lein nun zalian chu an hmang le theta a chu chuan thil thalam a in thil thalo lam chu aron thlen ne ta zo kani ceremony po chu komsom ni pakhat lo ni ve to in tuna chuan sum a thok chuak nim ve ta bok nen Mercedes car dum chu apolin ali ve theta hiala chutia car te alo ni ta ka chuan ceremony chuan len chwa chu a sha ta em em maya ruana engma shilawa zan khwa khwa chwa bo te chu ching chawin ruana la chuan chutia anupui omdan chu engtia hanma chon chi nge ti chu a hriat lo mai pe lama malak mai dan tur shelo chuan a thlir deuh top ria ma se chu a kar thar ne chuan ceremony la chu tunma zong zong a in zalian na a pena sa in adu du na a ain khal kwal fo ba ka party na ate kal thinin mi padang te chu a kop don dona a pasal mit mei ve na po nei mia lo chuan adu du danin a hiar thei ang berin atal kwal vel ani ber chuta mi pasang sang a kop kwal zinga chuan pakhat a chel zwal biak deuh nein chu pa chu tlangwal no pangte jacopa an ti chu ni a ceremony chuan message tam tak chu thon tluk tluk thinin ni khata po message tam tak chu a thon thina achang phei chuan darkari lo da chungin message tam tak a thon man thina ni ti chuan chu tianga anun mop mop lai chuan anuna thil dang lam tak ron thlengin chu ceremony chu arai te tlat mai chu chapa apasal ruana fa chu alani lo zui ruanan anupuin mi padang fa apai ni ti a han hriat ngwa chuan a thinrim na tuk in sum zo lo chu anin how to che maya chu vele ceremony chuan a thil ti swala chuan ngai dam lo dil ngalin a pasal chu beng dai tura malak tum lo chuan kot thawa chuan atang tamaya ruana lu chu glasa chuan tawtirin a kar chuan chil zui atum ta mak mai anin kar chu a cheta tak meu meu ani ti chuan an bo ruak ti boy chor zwal tur hian ruana u naw pa chu lo in rol vele bukin ceremony chuan anau pa lai chu ati tlalo ani wai chuan yazidi community a chanchin chu a thlenanga angmong po chu atwar nge yang ti in aron vo ve zui ta boka chutiang te noi ni ta ka chuan ceremony po chuan anau pai chu paitlangam talawin atitla be ta nge nge a ma se aril ru ero chu thinjim na a khathungin kan soita kang khan ceremony hi milulul takle mani thu thuwa midang ti omtir tum tla chi mani dik ber emo in ti tla chi ang mi zane khani in chutia adu wang reng po ni lawa fa atitla nia an sha na chuan ati thinjim em ema thunun le mi thu hnuaya omnia in sha na chu nein chungri la chuan al pup pup ani ber khubalak chak na chuan ari ro chu lo khatin a pasala u naw pa laka chuan khubalak ngei tum chuan a thinrim na chu a so hian a so tir ta bor bor mai ani a pasal u naw pa ina chuan teluina a lu ta me in taser alo ken sa diam mang chuan voi tam tak a ngonga chuan a kap ta mi a phu tok che in a hmu ani ti in a auzi da tor tora chu thil ze chuan ron a ril ro po chu ati danglam be ta sar mai chumi hnu chuan anupui laka restraining order chu dil ngalin in chen phalna lekha chu a thelu singhal boka chu mai ba ka ron a chuan anupui chu a kham tong khong ve to ani ma na kum tam tak tongkam le ko tho mewa anupui na ati du da na chu ngoi rengin alo tor to khani a ma se tu na chuan ado thechin chu apel veta ani ber atan chuan anupui laka a him then om chun chu restraining order lak chu ani top mai ani ti chuan an han in chen felta chu ceremony chuan atwar te em ema
ani nei rem ti lawa dodal na sei mem tu anu le pa ti la chuan anin chen chu lo du lovin an lo thin rim le ta hle maya a chan chu an culture chuan nu pa in chen chu chung ko za omna ti hming hliawna ani tlat wang ania ya chuan a pasal ne na anin chen nu a chuan anu le pa ti bula chuan a let le a ma se anu le pa ti bula po chuan rei om thelo chuan chuak le in hotela te ria kwalin achang phe chuan akara te ariak mai maya hetia chena mu mal po ni lawa a om ve lai tang che hian anun dan chuan kong thalo zok lam chu pan zelin miswal boro tak tak tenin in hmel shiatin anin kop chhole ta ani chutia a pasal emo a chung te emo po ven thon tur om lawa a han nung ta chu swal na sang sanga chuan in nam hnoi chhota zelin ruk te dam noi tol ruk te document lem siam le thil swal ti na sang sanga chuan a in hmang chhota a report a alan zel dan chuan COVID-19 certificate lem te siamin a chen phe chu euro zakni lai ten a shala chu mai ba ka dorbong rwate ru thenin mantlom zok chuan a shale thin boka chu mai alani lo a phone an check sakna a nau pang kumtling lo thalak duk dak lo tak chu mo chwa ania ma se he chu a fia thatok lo wangin tunge ani che chu hria the ani lo thung chutian chuan sol na khurpu ya chuan atlalu thuk ta tial tiala tal chwale maila chu a har sa to in thil thelo tluk hial ani a chuta ama sha chiang to reng rengina an soi chu a fing em a ma se a phosol hle thung medang zong zong aya fing bera chuan an ngai tlata chuti rwal chuan enge thil thleng thei a so khok enge om thei ti lam ero chu angei to phangai ho lo thung ti chuan so sol rong bol na khobela ain hnim pil twal twal lai chuan serabani chuan social media lam chu tuipui thar le in chuta chuan beauty influencer anga in soi thinin makeup le thomhnonal tak tak te ati lan fo ba ka tutorial video te asiam da china ma se meche mel tha thomhnonal le makeup mandan vel so mai anga social media a ain phau vel lai chuan a phena thil tum thalo tak mai chu alo nei ro reng alo ni august ni som parukum sang ne somni pania khan serabani chuan anu le pati bula apasal hui rona motora akal don thole enge mo thil soi filter an nei thu te soin zana aron le le ngal tur tho asoya heti hun lai hian anu le pati bula a chen mek lai ani nge a ma se zan alo ni po chuan serabani chu aron le thei ta tlatlo dar som pakhat ari ta zela serabani ero chu motor ala theilo anu le pati chuan an han kol thina nima sila a pick up theilo mai ni lovin an message thon te po chu pakhat ma aron reply thei da reng lawa chuta che chuan a chung te chu mang ang ta ngalin an fanu zonga chwa chu an tum ta top mai ani te chuan chuta an chwana chuan rona salon bul a chen in bula kongpuya chuan akar chu ma mu in chu vele chu kar chu belchang tur chuan adar thalanga tang chuan a chung chu an ba bi ta ngala chuta chu kar chunga chuan meche taksa thisenina a bol noi mai chu wa mu thein apa chuan mang ang che thian abula base mang chuan karda thalang chu ti ke tumin a han beya ma se atike zo se lo chumi ni wan chuan police chu kol ta ringotin police lam an lo thlen nuwa chuan a chunga mishing om chu a thi to ani ti chu an ron fin fia ta boka serebani no le pa chu an tliak no pani ber an fanu chu a thi ti chu pom harsa an ti mema te chuan thu nei tu te po chuan chulai area chu ron clear ngalin forensic team de chu an ron thleng ngal boka anno dewa serebani ron chu autopsy ti tura lakzui anita ani te chuan serebani taksa autopsy result a chuan a taksa chu a koina sa hle ni ti hriat ni in thil zum hriam tak manga voice somnga paruk ngot vi ania chemte po ani mai thei heiba ka hian serebani thatu hian a thala hian alaka thinjimna nasatak anengi ni ti chu rin ni in hor herana sol lam hoi zonga ti luina khoinge ani po rin ani ba ka a thomno te chu lain bil vek ma se police lam chuan ama thatu hian a tha hnuwa thomno chu a hak tir le emo a tha ma in a thomno ti hi ama in ain hak thatir le te phot ani te chu anjinga hetianga anjina chan po hi a thomno hak dan chu adik lo noya man mo taka hak tir emo film khor lo zeta hak emo ani mela amai ro chu he anjin dan hi zirchiana an nei hnuwa chuan ti luina hmanga 6 man na a lo ti chu an fin fiali theita ani te chuan a taksa chu a bun deu noya wangin
thu nei tu lam te chuan official taka ceremony nge ni ti chu an pon theinan DNA test nei phu chu tumin anu le apa te chuan an DNA test na turata na an mamo genetic material chu an non pe sui te boka heti lai mek hian police lam po in tol thatu chu ngor taka lo chui ve mek bokin mitam takte an interview ba ka ceremony chung te le an thenom te a thian te le akar an hmona bul na ya cheng te thleng chuan an kom kwala heta police tena an mirin hel ma sakber zone an zo chu tu dang ni lovin a pasal hlui ruana khani in ceremony khan a chhoma khan anu le pa ti bula khan ruana hmutura akal don thole enge mo soi fel dor an nei tho a soi khani a tin ani nei la ya an no pachan chen ngai to hian an ni pahni chu in hmu in an ti dan nga in anin hnial le anga ruana chuan in sum zo lovin a thatta po ani theya a chan chu ceremony mel kha nasataka sui sakle ti chiat ni in kha ama mimal taka hotu a chhon ve em a mel ngei mai ti chia du tu kotnu ani tlata hetiang ang che hi thil thleng fo ni in tol thatu chuan ami tha tur kha anu na lak sak mai ba ka a vyakti mina a chapo pui em an mel han sui saktel ngei kha an du thina chu mai ba ka voice nga paruk mut mai vi na hliam omle a mai chevek khopa sui sakna om tur chuan ama thatu ril ro le atum ber chu a hria thei ro ka chu anu na mai ba ka a mel ti che sak ngei khani in chuti angrel ro chu ruana hian apu thei tlat ani ma se police tena ruana an koma ceremony thidan kim chang an shil hnuwa chuan ruana chuan mak ati hmel te mema a hmela la chuan ti derna a omlo a sok ve tak zat ani ti a hria thei tlat mai chuta police be se angin thil chu kaltalavin ruana chu actor thalutuk ani emo ceremony thina chuan ai nam hnoi lo tak tak emo ani lo chuan chutianga anupui thi dan chu adon sun thei an ring talawa te chuan a hnu de ulaka police sam chuan ruana chu a filhim ti chu an shazui da renga ruana chu adora na thokin ador chunga CCTV camera chuan engkim chu alo record beka dora a om chung le abana in lampana a ho hun chungte engkim chuan tol thana thlen hun nian chuan ai mil thei de lawani ti an sheta a chu mai ni lovin ruana hmel hria te po chuan tol thana thlen hun la ya ruana omna chu ron confirm thei bokin an om ho ngei ni ti chu an ron fin fia thei ta bok ani ti chuan hemi hnuah hian ruana una pa po kha thu zo fia vele ni in police chuan an chui chiang vele ta a ani po hian ceremony ne na ton ma a an no in ho to dan ngai to chuan ceremony tha do chan tur thata kha nein rin hel zinga rin lo ve nge chu anga ya amai ro chu ani po tual thana thlen lai vela abul om an lo om thlap awangin ani po chu pu thei ani le talawa rin hel zinga tang chuan an pai vele ta phota heiba ka hian ceremony bel pahlui ruana niana ani nei lai renga fa apa na po kha kom le ni in ani po chu a filhim ti hriat ani vele ta a ti chuan hetia investigation an kalpui molmol lai hian police am chuan ceremony chu misol toro tak tak tinen in somna an nei ni ti le ama ngei po chuan dan phallo swal alo khoi ve na sa hle to ti chu an thu chok tatlat mai chulama chuan hnu chuina chu zole in ceremony chu dan phallawa che thin ho zinga thil ti thei tak ten da thattumin an ve ani thei mai ngem ti in chulam chu an han chui chan le ta a chan om thei chu atam hle a an tha dan ngai to kha chuan ceremony mimal taka huata nei awanga that nge ama anga om ve te ti thaina atan rap thlak taka that kher zok po ani theya thil ti thei tam tak po om omye te chuan investigator te chuan ceremony ne na soizom thei mi sang criminal world anti mai dan bo chezonga che ho ming chu an han lista a ma se heng ho jinga hi chuan nu chui chu thil ol sam ani don ho lo a chan chu dan phal lo thil ti ching rwal an ni a police te thataka thopuya information han pe kha an du bak don lo ti kha a chiang renga chu wan chon hun po chu a du rei don ani ti chu investigator te chuan sia in nu chui na hau tak ha thlak le tha le ngai to na tam tak sen ngai na police team puyen an hun zong pe ya nu chui na po ani theya amai ro cho chotia an mi chui zui le masak ber tor an chui lai tak chuan be sei lo thil chu thleng le tatlatin a to mai po chuan mak an ti tak zeta chu thil chu kar chunga ruangan mu DNA om an lak nuwa khan
DNA test result a chuan ceremony alo ni reng lo ti chu mu chua ani tamaya kha Mercedes chunga ruang an mu kha ceremony ni lovin midang dei alo ni reng mai engtin nge kha kar chunga khan alo om thei engwangin nge ceremony thomno kha a inbel apoi mo bera chuan tunge kha mi chia kha nita angle khonge ceremony chu tuna a om chutiang te noi ni ta ka chuan kha kar chunga mithi kha tunge nita ang ti sha tum chuan police chuan ma an la le ta chara chuta an chhuizel na an sha dana chuan kha mithi kha a hming chu Khadija meichia la upalo tak mai kumsomhne pathum mi Algeria lammi ni in ceremony nen chuan an lo enroll chi a chu mai ni lovin ceremony nen hian in an tam tak nei in an pian te an bun rong te an san zong te le an lan dan te chu ai nang em ema hei wang hian mi tam tak a chung te po te amin kha kar chunga mithi kha ceremony ne ngei tura an ngai ngal thu po kha thil om tak po ani reng ani police tena an chhuizel na alan danin Khadija inun khwa hi anom zok zok lo ve hlea ano le pati in chen nuwa khan apa nian Germany a chuan pem ta dein anu hi a mule tangai lawa ma se kum som pali ani lai chuan apa in kot athlang na sachin ema wangin children sister lama dali ania chosel tara chuan Khadija chuan chung kothar awachar ani hot mai chutalo omve ama angmaya tin hunhar sabe de chu unaw ti angin ayan ngal thea ma se anun hian hlimna ero chu adong tlim be hle thung van doina hian a hlasam theimeu lo ani e bialpa ko thlak chingzet nein naw achiat ba ka chhainom na te chu atwar hnim em ema nima sila heng zong zong atwar chungpo hian ama hre cheng tu tina an soidanin mihlim theitak ani thole a hriom torna ten a hlimna chu an dal ngai lo thote an soya tin ceremony angboka beauty influencer ni chak em mai ni in TikTok le Instagram lama te po bultan ve tum chuan tutorial te po a post na sa theile ya hei ba ka hian a thianu ina a soidanin Khadija chu mi che fil tak mitum ro le ngai na tom tak ni in chian te pui te po a pe ema har sat na in a hne ve theilo engtiklai mai po chuan hlimsang ringin engtika imo chuan milar tak kalani don ti in a soi fo thin bok ni na soya te chuan August thla kum sang ni somni pahnia khan Khadija chuan message tungin a dream chu a hlotlin ve tangi nge don ni in share in a hlim ema Instagram profile pakhat beauty industry lammi ni a ron in soi hian singer lar tak music video a langtura ron somin heta singer leuna hi a hming tak chu mailan ka fori ni in iraka changa pemlut Kurdish immigrant kumsang khazakwa somkwa panga a refugee anga Germany a ron pemluta fano ania te chuan Khadija le ceremony te hi an chanchin po in ang atam ema chu chuan omzia anei ti kanla hredon chau mai liun chu zai thiam nar takani ti chu shema se athil lo ton to te awangin film khorna chang a hria a chumi wang chuan engma ati hmain hria chian hmasak phot tum chuan liun chu DM lema chuan wa be popin offer adon chu thudik le rintlak ani tak tak em ti chu awazota chata chu vele liun chuan ron reply ngalien inbum na ani kha loring reng so ti in aron reply a he message sawang hian leon chuan Khadija nun na chu a hum himsak kan ti thei ome amai ro chu chumi nu de uloka chuan Khadija chuan Instagram lama profile pakhat atang hian message tung in chuta chuan laser hair removal a thlona ti theina aron offera ati na man pa ngai chu euro sang ni zaruk lai ni in poisa po pilavin a ya Insta lama post pakhat asiam thunganga ti in offer aron pe a chu profile Khadija ron be tu chuan Ruana salon ceremony pasal hui dor chu ronda bokin chuta chuan anti sakpo tho chu aron seita a ama po hian laser hair removal te hi alo ti to tho wangin Khadija chuan chu salon chu a han check no chuan Ruana salon chu alo om tak tak ani ti chu a hre theita a amai ro chu ama ngein salon chu vakolin bachek ero chu ani lem lo thung ti chuan Khadija chu halbro na cheng ani awangin Ruana salon chu omna tang chuan meza somhni pali a hla dei om ania chumi wan chuan Khadija chuan kallo mai jok chu a han tum zeta nima sila profile amaron betu chuan a location hlatlam chu lungai lo tora ron shil in mi pahni ena an ron pick up don thole him taka an thlale don tho chu a ron shileta a ti chuan chu tiang te ani tak zela chuan
Khadija e beauty influencer ni chaka du thulo samreng tan chuan nar chu thil har tak ani ve bok nen alo pom tamaya nimasila athina tura thangkam lam apan mek ani ti chu a hre der silo hengba ka hian investigation nei laya an hmu chhale bok chu Instagram lama Khadija e babia a offer basiam vel thin du chu tunge ni chi ang ti chu chhuil in chuta an hria chhuatak chu to dang ni lovin chu profile phena lo om mishing Serebani nge kha alo ni reng mai heta police tena an chui zawzel na hian Serebani chuan fake account tam tak siam thinin ama angdi ohlek le a kumrol puitur kumsom hne pahni atanga kumsom hne pathum fit nga le inchi sari vela sa mid mobang le ta tu nei lo meichia te chu abina salhe ti hriat ani a alanda na a target ber chu beauty influencer ho ni in anni hi thlem thluk rem changber anni ti chu hria atlem bera meichia somni bel chu lo be pop manin chung housing a chuan ama ang theiber chu mo fongei tum chuan a belor na sa thei viau alo ni le chuan heng beauty influencer ho hi music video lang tur ang ti le engi moda saka video siam tur ang ti a bum hi an ol em ema a chan po lar hi an tumber an imeu wangin chans om thei hi an bo hom hom hlom zela chu an chak lo na le min an ol na lai tur ber chu sera hian a hrechiang hle boka le chuan hemi hnu atang hi chuan Serebani chu atwar tu victim ni talavin thil sol ti tu zok ani ti chu hriat ani ta a chumi hnu chuan police lampo chuan ama man theina thupek chu chaw ngalin athalak te chu newspaper lama chuan antar lang ta chaw chawya mitam tak chuan mak an ti in angeina an chilo tak zet ani ber chung housing a chuan ama chung te ngei po chu an tel boka a chan chu Serebani kha thito ni in an chasia Serebani chung de chuan lom tur nge tra tur nge za tur a khoi ber nge anom da tur po chu an shime olawa a thidei to emoti in an sun khani a tuna la tol tha thuwa rin hil kai ber man tuma an ve mek ani le dei boxi nen an ril ru chu a boy ve ta hle maya heti lai mek hian thunei tu lam chuan Serebani chuan Germany ala chhosan lo chuan newspaper lama athalak tam tak an chhuati awang po khan an man har vak pu in an jing lawa mase Germany chhosanin arampo na chuan alo om dei to po ani theya chu investigation ma son zel danin aron la ti fi ang chu le chuan mi then khatian thunei tu te chu ron kolin Serebani an hmu thole an hmu na hmun te alan dan le a in chena te chu an ron soi thina chung howina an soidana an hmu na hmun chu Germany chung bek chu ala ni hloma Germany ala chhosan lo po ani ma na chumi hnu rei vak lawa chuan pizza dor atang hian kol dong le in chuta aron kol to chuan Serebani a hmu thole a phone chu man sak adil thu aron soya chu vele police chu rang taka vakal ngalin chuno soina hmuna chuan an ba thleng tawata pizza dor bolloka chuan Serebani chu an ba man theita ani heta dor nei tu ina a soizel dan chuan Serebani ani le ni lo a chian lo thule news le newspaper vela a hmu mai ba khachu hriat na ani silawa nima sela aloni palta khlabin ti in police dekha a kolta aloni le chuan hetia an man lai hian Serebani chuan Khadijai thomno chu alo in belba ka abek alo a sak boka le chuan police tena zona an zo lai chuan Serebani hian thorwal pui midang anei ni ti chu hriat chhwale ni in he a thorwal pui hi a hming chu sakhir ni in kumsom ni pathumi Serebani bial pathar ber aloni a ani po chu man ve ngal ni bokin a chanchin police tena an hria zel dan chuan kodram tak edik ni in criminal record nei lai aloni a ma se chung chu poi khoina te naute te ni in tona tol thana anga Christian ero chu ani lo thung te chuan Serebani le sakhira an man ta ka chuan police chuan tol thana lo thlen dan tlang pui chu an han phwarem ta a August ni som parukum sang ni somni pahnia khan Serebani chuan anole party bula rona motora insoin achwaka mase rona chu mutak tak lovin abial pa sakhira nen chuan in hmu in chumi hnu chuan mel za somni pali hla om halbrona Khadijai chena lam chu pan in anin khalta wangwanga anba thlen chuan Khadijai chuan hlim tak le rin helna po nei lem lo chuan kara chuan thulotin hair removal treatment alak na hmun tor lampan chuan an tlan takngala chuti lai chuan Khadijai ril ro chu a hlimin tona athil ti tor hian a career sem meka chuan nasataka apui ngei chu ringin
ama aina sazoka alar theina torani ti chu ashia ma se ram hnoi bul hnai kokar kongre la ya tak serebani chuan kar chu ti dingin kong abo ta tlat ni na soya chuta khadi jai chu chuakin engemaw sign bel motor awm le omlo chek turin atia chuta che chuan ani thil rap thlak tak alo thlen tak na chutia pona a chho ve le chuan serebani chuan khadi jai chu a hnung lama tang chuan be ta thutin bras na kalati insol ching te na kota an bun chi ang khan khatiang mang khan a hnik ta popa chumi hnuwa khadi jai chu tlunga lian chutia atluk rual chuan man ro siam chu chu nga lian voi samnga paruk zet avit tamol mol maya heta avi na tamzo khi a maya ni in atum ber chu a mel chu ti chiata tunge ani de sia thelo tura siam ani a chuti chuan mi zong zongin mi thi chu serebani emo anti mai don ani ti chuan khadi jai an tha hnuwa arwang chu kar chunga chuan zon lut le in ruana salon lama chuan an tlan pheile a helaya hian kar chu nu chia anita ani hetia anti kharna chan po hi serebani nu le pa te chuan chulaya chuan an lon zon nge chu ringin an hmo nge na tur laya chuan alo da ta ni na lang heta police tena an soizel dan chuan serebani chuan apasal hlui ruana laka phubalak na le achung te laka tanga dam chunga ain thiar film theinan he thil hi ati thua suya movie a hmo thin angvel maya ro mana chu siamin hetia mani thina lem siam tura poisoi reng reng lo ama serebani nen anin an ema wang ringota achunga wandoina thlentira anuna hlutak rong taka alak sakri ngot mai hi arap thakin me cherap thlak tak ani ti chu asia thlia chu mai lani lo serebani hian mi zong zong aya smart a ingayen police te pokha fin khal the ain jinga nima sela police fin na ada niama manele ama ain ngai finglu to kha ator phata ani taber police te khan serebani ruang ani ngei ti puang tur khan DNA anti angaya chu chuan thodik chu ron hai langin serebani po in asol man mu in man kha ato phata ani kha ye chuan serebani le sakhira te thu boy chu January thla kum sang ni somni palia khan ngei to atran ni in kum khat do na ok ngi ya thlasom pakhat zit an chei hnu chuan he an thu boy hian German rampum pui chu fan chhuak man to in newspaper tin maya chuan hmu tur oma mitinin an soizuina se mema ma se hetia case an chei lai mek hian thil hria chwa bel chu awm thar le datlat mai an ta na jel chunga chuan an tan pui pakhat nen serebani chu anin sol boya chu thil an chui zel na alan dan chuan sakhira thoshe tu som pathum te chu thatvek turin hitman roi alo tuma atan pui te hne na poisa pe in a mel sia chu tianga mi thatura aroi tur chu zon sak turin alo ti ni oma ma se wane thlak takin chu tianga ti ma chuan thu nei tu te ron shil ro tu min a plan chu a hlo chamta alo ni hemi hnu hian rona serebani pasal hlui po kha khoitu an ommayang ti hlawa thlatam tak lo biru to po chu ron chok vel in thushe tu aron tang vele boka chuta chuan serebani nena anin kopchan tira changa anun dan te anin hauchanga atong kam chetak tak a man thin te le put a thlak fo thu te mi a fui por kwal thin dan song song te chu aron seita veka in ani ba ka hian thushe tu poimo zet mai pakhat chu ron om vele in chu chu walkan ati chi a shiatani a ani hi serebani hian ton ma deu khan ruana unau pa a huat em em mai kha thaturin alo roi ni oma euro sanga po apingi ngi ani ma se poisa adon vele atlan bo ta ya tun chum an chaila hian ron in lan vel in ani hi a che fu talawa in bum na manga poisa la khesin an man ngal ta theka kum khatang tura ti ani zuita ani te chon chailai hian rin dan maksak deu deu chu ron le chwak nokin love ritual nen in kai noi ang zonga lo soite pon oma police te khan serebani kara khan champol eng eng emukha an hotel boka ma se chu chu eng thil poimo te baka ngai ani lo awangin an ngai tha zui le tamaya hetia ngai dan maksak deu nei te hi lo chok ma se he tol thana thlen chan ber chu a pasal ruana shemna le achung te laka tanga zalin hlen adu awanga serebani chetna ti bak soitur chu om talawa maktaber mai chu serebani non rong lu tok hini in arwa mana siam dan ten om lu tok te a pasal hlui ruana tol thatu anga an pu theina tura a plan tile poisoi lo khadi jai nu na alak sakti khani ome ye chon khadi jai buina chanchin hi an soi mo tor om lawa record om chon chu trai lai khan apa aron kal ve nge ti hriat ani a ma se achung te dang
Algeria lama mi ti ero cho engma hria tir an ni velem lo thung ti chuan Khadijai thi thu po abora changa ni som hnu thu nei tu lamina ama nge ni ti an fin fiat hnu chuan hripe chapin kar thum hnu a thin a amo phur tu ti hrimna po chu an hripe chau boka heta hian Khadijai unau nu alhem bot chemai chuan engkim kha kantan chuan tor a har veka a chan chu tu man engma cheng kwangin min shil lo chanchin filfai taka hriat engma kan nei lo chu chuan tor a chi hrom zual hle ti in a soi nge nge ani ti chuan Germany lama thu nei tu te chuan tong man in an lo awanga in hriat thiam tok lo na thleng ni in an soya chu mai ba ka an chung ko in kong kaina nok ang ring tak kha a chan pakhat ani an ti boka ti chuan December ni som pakwa kum sang ni som ni palia khan Serabani le Sakira te chu dam chunga shem tura thu chhuani in soita kang khan he khesi alar hlea German rampum pui cho fan chok ngalin da doppelganger murder ti in an wa nge nge ni ome te chuan tuna hian Serabani le Sakira te chuan Ingolstadt prisona an dam chunga an hun mang to turin an ni tin nun chu an chiar liam ve mi ta ani